Ale chi bai le vek ule tuntum chu ton hriat ngai nom tak mai kan ngai thale do nanga pakhat na hian hotel ti ani a hotel hian vak lo pakhata hian zan lam duty in ka thok thina tuna ka soi tur thil thlen na hi chu kum khat liam ta vel kha ani to a ma se tun thleng hian karil ru a hian ala cham reng thin a chan chu min ti hlau tak setani khami troma kami mu khan eng thil nge ruam man na aneya enge ti atumpo ka hrelowa eng tik lai khan nge aron lua a omve reng ti ka hriat lo awang khan ka ngai to let po hian kala trim sung sung thei hialani hotel chu ate hle a chhong thum chau ni in room somli vel chau a oma alun lo hle a atlang puin cholka lai hola chuan room som atanga som panga vel chau a khat thin chu muna ka na tho chu zandar som atanga zingda ruk thleng ka thok thina are thei hle ani achang chuan a kho har thlak lek lek thin bok ma se nuam ka ti zoka dokan hnunga thu in lekha poimo te ka khoya achang in camera te ka ena ti tur dang a om lo deuh chang phei chuan phone a youtube te ka en mai thin ka thona hotel hi a lobby po alian lova dokan le thu thleng klem a oma tv le vending machine a ombok dokan hnunga chuan office te deuh dar thlalang omna atanga lobby lang thei kaneya zana chuan kong ka pui chu a in kal mak thina Mikhual ron kalten bel an ron me masak angai thina ni ke chuan baton metin kalau hon sak mai thina ni atang puin zan lai pela chuan Mikhual local tlai deuh an om zau ti lo chu thil theng dang lam em a om ngai lova ma se zan khat chu dar som pakhat vela hian pa pakhat hi aron kala khathil ka ngai tu le changa piang hian ka thawa hian min man thin kong ka bel aron meta ka lu tira kum somli borvel sang deuh chelam deuh ani a jeans le baseball cap akhuma backpack a akboka dokan lama chuan ron kalin room ala om le om lo min ron zota a om thu ka lo thrila amante ka hril nu chuan kat aron phora ka lo swipe sak wata atlang nu in chhong ni na a room number zani som palina chabi chu kapeta a chabi kapek nu chuan reifak lo chung chu min enzui reng ti ka hria mel him lo takin a oma amit chu keima a furenga chabi kapek nu reilo te a second thum emo second level aliam nu a hoison chawani chuta a in hera leaf lampanin akalta a atira khachuan lo om melu tukpo ani ran lova ma se kamit alatlat maya chumi nu chuan ka thu thlenga thu in ka phone ka khoi zui le maya zan lai dar so pani vela ka han hoi chua chuan lobby a chuan alo let le reng to a dokan lama po ron kal lo chuan kabul nai thu thlenga chuan alo thu ve mia maya tv chu a in on lova ma se chu a ma chon renga ka ngai tu na chuan amu theilo ni hi katiril ru maya Mikhual then khatte chu lobby a khan an thu ve thin rima chu tianga aron thu ve po chu kalau ngai thu tak vak ran lawani ma se darkar chan ve nu a chuan engma tilovin ala thu reng ti ka hre chuaka a phone a khoi lova lekha a chiar bok hek lova a muthu bok hek lo Amazona TV in on mi alo chu amel tlok mayani vending machine atanga tuilak katuma ka kalphei lai chuan minron mel zui reng ti ka hria a ka en le du lova ma se dokan nunglama ka lu le thlengin amit chu ka chunga afureng ti ka hria ani chu chuan ka om atinuam lo tak zetani zingdar khat vela chuan kanin deuh awangin computer a chuan Mikhual te thlendan ka han en kuala chuta chuan thilmak deuh mai ka muta room ruak lo list ka ena room number zani som pali na kha ruak angin alo inzia ka phun sapa ka en non le ngata achan chu darkar khat kalta lokhan khapa kha kalu tir ngei si a katisual ani karing man hialani chu wang chuan Mikhual te ron lu dan record ka en le a ma se aming reng alo omlo aming emo a poisa choi tur zat ziana emo po a omlo shrimani tin akat kha atlang nge yam ti chian tumin transaction screen a kalut le a ma se engthil ma alo lang lo ka hril hai tak zeta achan chu akat kha ka swipe nge ya ari boka aman thei ni khan ka hresi a
ma se sistema chuan engma alo om lo chuta room number zani som palina chu phone in ka vabia a voice vel a in ringa ma se tu man an chang lo chumi nu chuan cha bi man dan record chu ka en le a chu chuan kha room kong khar kha hon ani le ni lo min hril thei ani ma se engma alo om chuang lo tu man kha room kha an hong lova chuta chuan ka cha bi pek pa kha room a khan akal mi alo ti ka hrethiam ta a lobby lam ka va thle ka TV in on lo bok chu alo la mel ngur maya ka chung rila hian nuam lo ti na nasa tak ka nei ta a engtia han ti tur nge ti ka ngai to a achang chuan khol lam thil dik lo wang ani ka ring dawa ma se room a khan alut lo ti le record engma a om lo awang khan hotel room book khan a in ziak lut mi lo ti chu a chiang le si ani minute som panga chung vel chu ka thlir renga dar khat le achan ve vela chuan va pan nain a tha empty ka va zota kalam ron hoin mel lim lo tak hian amut thei lo thu min lo hrila ti chuan TV lam bok chu a hoi le a ka lo buk ngata do kana chuan ka let le a ma se ka kut te chu a khur na sa le to ani dar ni vela chuan lobby a chuan a thu to lo ti ka mu a ka hlau ngal le mai a chan chu lobby a khan a mel mu tur a om to mi alova ka han zong kuala chuta bathroom pia ko thler top thim zinga alo ding reng chu ka va mu a ading ngoi renga computer khoi angin ka oma ma se ka va thlek le zau thina chulai muna reivak lo adin nu chuan muang changin aron chuka engma thlenglo ang main lobby a bok khan aron thu le a ka manager in lama om chu ka phone a thilom dan chu ka hril veka ao atang chuan amut a chu mel hle mai chu pa chu lo thli thlai reng tur le lo om ati le police te be mai turin min hrila phone kada nu chuan a lo om to reng si a ka tiril ru a ma se hanti vak dan tur dang ero ka hrebik mai lo chumi nu chuan security camera a ka enta a chong khatna ko thler camera a chuan chu pa bok chu ka mu a ko thler top thleng akala minute tam fe adinga ti chuan alo let le a nu dewa kailon lama a chowa chuta chuan minute somvel a om le wanga enge avati phei chu ka hrelo computer lam ka hoison sana piang chuan mun sang sanga vending machine bula emo lift bula emo te chuan alo om man chi a achang phei chuan lobby kil thim deuh la ya te alo dinga min lo thlek reng thin ani dar thum le achan ve ani chuan ka tur thei to thlot lova non emergency police line ka phone ta a Mikhual ni lo papakhat hotel a om thu chu ka hrilta ani mi an ron tir tur thu min hrila kalo nga lai chuan chu pa chu aron hnai le hle to a do kana tanga pen som panga vela hla a chuan dingin min thlek renga amit chu a khap ei lo a tong bok hek lova mit khap na chang hrelo ang mai hian min mel tlok tloka computer khoi ang devin ka oma ma se ka hlo na awang chuan ka tho te chu a cham lo chau ani ber mai dar thum le minute som nga vela chuan bel aron ri a police te kha an ni to ka ringa ma se Mikhual lo hotlai pakhat hi alo ni zoka chu Mikhual chu ka lu tir nga la khapa khan chu Mikhual kal lai chu alo enjoy renga chu chuan min ti hlau zual hle ani a chan chu kha Mikhual kha azir chiang thlatin ka hria a chu mi nu minute lem te nu a chuan abole daya camera a ka han en chuan chong khatna Mikhual room kongka pakhata hian alo dinga chuta zet chuan emergency service lam chu ka call ta nge a Mikhual room kota adin thu le enge ti etum ka hriat lo thu ka hrila emergency response lam chuan police te an local mek thu min hrila camera chu ka thlir renga minute thum chung vel chu kongka ma a chuan adinga chumi nu chuan muang changin lobby lama bok chuan alo let le ta a aron let le chuan ka do kan ma a aron kala counter chu ron bo in min ron mela ei tur a om le om lo min ron zota a o chu a thu min a lo om takzet ei tur chu vending machine a om thu ka hrila akiai saka akal son le tamaya sana chu ka thlir renga police te chu an lo thlen thuai theinan ka tong trai top to mai ani a to pa chuan jingdali le mi som vela chuan police pani hi an lo thleng ta a
police te chu ka lu tira khapa kha ka kok nga la lobby a bok khan alo thule to a police te chuan vapan hnain minute tlem te chung chu an va be mana a ID te an dila engemaw an zot boka ma se an tong chu ka hrephak lo chumi hnu chuan an hroi chuak ta a police pakhat jok chu lo let le in khapa kha Mikhual ani lo thu min hrila credit card min pek kha mi ta aruk alo ni a bungrua emo room haulok emo po alo nei mi alo ani hotel chunga lu theina hun rem chang zon nan Mikhual ang khan aron in lan mai alo ni a phalda nei lawa lu le card ruk man chung changa thiam lo an chan tir ta a an kal hnu chuan ka duty zo thlengin ka khur chuak lo chawani tun hnu thlenga camera ka en changa piang hian khapa kha aron lang le ang ti hi ka hlau reng maya ka ril ru ti boi ber tu chu darkar tam tak hotel chunga khan awa kuala Mikhual room ko ta te alo dinga mun sang sang atangin min lo thlir reng ti ka hriat chua kha ani kha hotela khan a om ve tur po ani mi asilowa enge atum ti chu ka hrelo ma se thil tha ani don lo ti ero ka chiang hle a kha zan kha kadam chunga zan lo om ber ani hialang pani na min en reng ka ming chu meredit ani a kumsom ni pali kani country road 11 bula gas station a zan lam duty in ka thok thina he mun hi mitam jok chuan an hriat po ka ring lo an gas a zo emo an bo hrim ani lo chuan hriat ngai na vak po a om lo hrim ani are a arin tlak hle bok awangin he na hi ka thlang ani tin kha na kha nuam ka ti thin a ma kha chuan thotan ni zan khat chu zandar khat vel ari to in ka hria pon lama ka sif chunga light lo ri deuh vut reng chu kaning hle a cinnamon roll ka e chak lo deuh chu microwave a chuan ka handa luta chuta kongka chu aron rita a papakhat kumsom libor vel emo a aya upa deuh tur hi aron luta kotring a ha a asam athur dewa a mui chu aro hle a kum tam tak nui to lo ang mai ani coffee emo chips emo lampo pan lo chuan counter bula chuan ading renga min hriat chian mel tak hian min mel tloka chibai ti in lim mel takin kalo nuya chuta chupa chuan hetiang rei hi ithok gm ti in min zota ka phude uzok hial mai thok ji ani mai kalo ti a aron nuya karing reng ani voitam tak kalo kal to a nangma hi iniji athin ti kalo mu thina lom ati a chu thil chuan ka om ati nuam lo ngal tak zet ani o ani mo khote deuh hi chu ani reng ani kati a meredit ani tiro ati le a ka phuzoka nemtek ka or mi asilo engtin nge ka ping chu a hriat ka zo don lai chuan ka kut ziak a moi thu min hrila whiteboard a cinnamon coffee a om le to e ti ka zia na chu a ko ka mitam zok chuan i te hi moi lo devin an ziak thina nang ero chuan i chei dewa a thuruk dewa ngai tu angai hle mai ati a engtin ma ka chang lo engma po e lo chuan minute khat chung vel chu min en renga ka melan dan te chu azir chiang ang hrimin a oma a nu a abu nguta pola kani e ati a ti chuan min chua san zuita ani chumi hnu po chuan aron lang le zeu thina zantin ero ani lo min en thlatu ti a soidot thei ani lo na a ma se aron in lan fo awang chuan thil thleng pal mai ani chu karing tabik lova achang chuan aron luta achang chuan a motora lobby pia dewa a thu a light ati thim thin bok zan khat chu ka ngai ven lo luya aron luta tui aron leya ama ang bok khan alading renga zan in chu iwangoi choi ve ati a kan thok rei to e mani kalo ti deuh maka dor chung chu uluk takin amel kuala a kho har thlak le angmo nangma chawin heta thimjinga hian I oma ati a thaveke ti chawin ka chang liam le maya counter chu aron bo a zana meiche pakhat ama chawa om hian a hlau ve ngaim ati a o chu a hlau om bi alo ma se chu athu soi tak chuan min ti hlau zualani boruak pa ngai tak ang mai hian min zota ka hnung tola thil dang mamo inayem kati a thledeu ha hian nunglam room kongka hi ilok zia thin ti ka mu a fin thlak le mai zandar ni vela I chek zia thin ti po ka lo mu to a
ati a chu thu chuan ka lungphu ati dang lam nga la engtin ma ka chang lo ti le to ro ti in anui suka har sat na ka siam che ani chuan poi ka ti hle mai ati le a ti chuan a chuak le ta ani kha zan atang khan ka motor lam ka pan po in cha bi chu ka kut jung tangkara nget takin ka hum tlat thin to a counter noya thir kom ka da boka ka apartment parda te ka thlak vek boka ka in bol pon bathroom kongka ka lok tlat thin khapa kha alo in lan lo zan te po a om ve thin thowa achang chuan kar tluan ten aron in lan lova ma se chu chuan min ti thlamuang chuang lo ama zong ain ka om anuam lo zok thina a chan chu engtika nge aron lan le don ti ka hresi lovani zan khat chu ka chol lai lok minute som chung lek hian countera chuan polaroid thalak hi alo oma station hnung lama motor dar thalang silna kawada khat lai thalak alo ni a chumi zana nai tak atanga lak ani nai tak ani to engle khama a om lova ma se thalak nunga windshield ti le ai ti thumal chu pen tuisen hian alo in rin biala chumi hnu a dor chunga chupa aron lu le chuan chuak ngal turin kalo hrila a chu alo chuan police ka ko tur thu ka hril chuan pola chu abu ngata ka hrethiam to e minzui ru ani hi kati a ka o te chu a khur hiala chu hre om kati tak zetani mi hriat sual nei i hrat mel ema mi pakhat nangma ngai sak tu che i mu hi i lawm viau ka lo ring zo ka sin ati a ke chuan chu ngai sak na ani lo thil a chil na ani chu ka lo ti bung le nguta a mel po chu adang lam chuang lo ni tin nui chungin sodaron le thin ila anuam zo ka ngem i phei khok bun kha alen deuh hlek thu le imut achu apianga imit ding lam i khap fak thin te kha ka hremia lo angin omila mi pa ngai chu kan ni zo ka ngem ati le a chuti lai chuan emergency service ka call to a mindang mia lo police te chu an lo thleng mal le a chu pa chuan alo beilet mia lo bok a motor an en saka chuta chuan ta rik ni le thil ti dan te alo in ziak tre umaya ka hun man dan ka kal dan te ka in chei dan te le ka thil lei dan te thlengin alo in ziak veka phek pakhata phei chuan ka ming chau chu mun tam taka alo in thai bialani chupa chuan police te hna chuan thil ka mu chiang ve deuh mai ani ka hre chak hrim hrima atitlata khami cholkar chung khan restraining order kan la a tuna chuan zan lama ka thok to lo he kho a po hian ka om to lova ka na tho na te chuan mundang darkar ni kal vela la a min son ta a ma se tun thleng hian zan lama motor ka khala ka hnung lama light alo en vung chang hian ka ngong te hi a hit le chem thin pathumna chuan Mihring nge ramhuai ka ming chu Daniela ani a kumsom ni pakua kani a mun kil khor taka motel pakhata zan lama ka thok thin ani he motel hi khovel mun tina om ang chi kha ani lova chung ko en kol top chong ni nei le room som ni panga vel chau om na ani atlang puin zandar som atanga jingda ruk thleng ka thok thina zan lama chuan Mikhual an tam ngai lo hle zan lai pela chuan jin vei wak te an ron in check in ani lo chuan are tlok mai ani chu wang tak chuan ani he na hi ka lak chan po mi biak kwal vel hi nuam ka ti wak lova zan lama in ruak te wa thut reng chu katan anuam hle ani a om dan chu office pui bera hian front desk te tu thleng tlem te coffee machine le Mikhual ta na hriatir na da na te a oma desk nung lama office nung atanga lu na kong a om le a chu office nung lam chu chol ha dam na ang deuh ani a chuta chuan desk dang thut thleng fridge te le TV a om boka anuam ka ti deuh na chu front desk sa Mikhualin bel an ron me khan nung lama hian ding ti in aron rive thinani chu wangin nung lama ka thu a laptopa thil eng emo ka ena achangin kalo muhil seka belarik chuan ka thowa malama ka va phei mai thin he muna ka tho rei to awang hian a bo ruak le ari sang te chu ka hrebel le to a in chu achang chuan aron rile dot thina hitar a in on changin arile treta Mikhualin an ki kat an man chuan kongka aron ribok thin
chung te chu ripa ngai vek an ni ma se zan lama thil thleng hi chu thil pa ngai deuh po hian ngai tu na sat lutuk chuan mi a ti hlau thei hle a chang chuan thil pa ngai anga langkha alo ni le thin lo bok hei hi classic lai zan khata thil thleng ani pon lam chu a vot hle Mikhual motor pali emo panga vel ti lo chu parking lot po aruak veka dar ni velani belri ka hriat masak ber chu nunglama tang chuan ka thowa office puilama chuan ka va pheya ka va thlen chuan de sa tu ma an loading mi alo lobby chu aruak veka tat halang kongka atang chuan pon lam ka va thira ma se kong pui chu athim le tuma an omlo mel le bokani motor ron tlan lut emo light eng emo po a omlo ka hresual ani ka ring dewa ma se belri kha aringin afi a hle si ka hriat sual ani lo ti chu ka hria minute khat vel chu misual local an omlo enin ka ding renga ma se tuma an local lo chu wangin cholha damdalama chuan ka let le ta ko cha thu in ka phone ka khoya ka met kwala minute sompo aliam ma in bel chu aron rile ta ka zuang tho ngala rang takin office puilama katlan phei le ma se ama ang bokin alo ruak le reng to chuta aset chuan ka multhi te ading ta ur maya kongkalama phein pona ka wachuaka parking lot chu ama ang bokhan alo oma motor te chu anlo in park thapa an light po athim veka engthil ma che mu tur a omlo kongpui po aruak vekani sidewalk top thleng ka wakala kongpui chu ka wathir tona ma se Mihring mel reng mu tur a omlo in chunga ka lut le tuna chuan nunglama phei to lovin front de sa chuan ka thuta zoka zurui emo in minron fiamani ang ka tiril ru emo Mikhual nau pang ngal deuh an om ani ka ringani ma se minute som panga vel eng thil ma thleng lova ka thut le nu chuan ka thla aron muang le ta dewa thut thleng heng pa in ka laptop ka honga thil mak ve deuh thleng ani hi nakina chuan kala nui puyang ka tiril rumai maya chuta bel chu aron rile ta ka hoi chuak ngal wata ka ring te chu ari thot thei hialani lobby chu ala ruak renga tuma mutur an omlo ka multhi aron ding na sa to hle mai ka thowa tu emo an biru emo ti hriat tumin fondes lam chu ka fangkwal ngal thuaka ma se tuma an omlo lobby bathroom te ka vena pona ka va chuak le thul engma a omlo parking lot lama ka vakal pheya ka phone tor sin ka han en kwala ma se are tlok mayani in chunga ka lut le chuta chuan thil dang ti ka tumta cholha dam nalama phei to lo chuan fondes nunga thutlenga chuan ka thuta chot maya tu emo minti buai tura belo metrin an om ani chuan man ngei ka tum to ani lobby light chu ka ti thim dewa chuta chuan engma ti lo chuan ka ngai thata renga are le thil reflect om apiang te chuan minti phule zok thin sana chekri te chu ama ain aring zual emo ti mai tur hi ani office nunglama fridge chu aron in ona arivung funga minute chan vedan vela in chu aron rile dot thin countera bel chu ka thlir renga minute som panga aliama kamut aron chua deu awangin minti boy tu khan aban san to ani kharinga thil thleng kha ka ngai tu na mai ani te ka ring hial bokani ka in tha dula muchuak dewa ka om tran chia ti chuan aron thleng le ta bel chu aron rile ma se tuna chuan eng thilin nge metti ka muta ani kutdang tak pakhat hi phone desk noi atangin aron phar chowa counter chu banin ka mazon chi bel chu aron metani ka phuna salutuk chu ka zuang tho ngala ka thut thleng po atlulo chawa ko thlera tlan tlangin office nunglama ka tlan lut ta ngala kongka chu ka nam khara ka kal ngal mak boka thimjinga chuan ka lungphu dot chungin ka ding renga engtin nge khalaya khan mi an du theiti ka ngai tu chara des noi chu azaw lo hle ma se mi te deuh tan chuan tomve theina tur chu a omani kabul ngai te khan min lo chang reng ti na emni ang ti te chu ka ngai tu na samaya security monitor chu ka va thlek ta camera pali a oma lobby pakhat hallway pakhat le parking lot pani lobby camera chuan
ka tlan chiat na lama khan ama a ka mut na thut thleng kha alo tlurenga countera chuan engma a omlo chuta camera kil lama chuan thil che ka muta a lu pakhat hi des nung atang chuan aron lor chuaka a mel ero ka mu chiang theilo a pian mang le amit tiang ker mai camera ron en reng tu chu ka mu thei ani monitor atang chuan ka nung tol dor maya ka en ngam to lo ka phone la chuakin kut khur chungin emergency service ka call ta a mi tu emo an ron luta lobby a an bi ruti ka hrila ka omna hmuna chuan lo om reng turin le police te an local mek thu min hrila phone a ka biak lai chuan monitor chu ka wa thlek le zeu thina kha pa lu kha abo le a chuta des nung lam atang chuan aron wak chuaka kong kalama awak phaya chuta ading ta a asang le a hudi lukhum nei a ha a alukhum chu apot phui thlata a in hera lobby chunga chuan thil zong ang mai hian atei kwala chuta ka office omna nunglam ko thler lam pan chuan aron kal pheita a kongka in kal chu ka nungzangin ka vanek bet thlata reilote a kongka in hon na chu aron ri roka voi khat chau ani muang chang hian aron ri a chuta are le tamaka emergency dispatcher khan ka hi memti min zot renga ma se ka rok aphui tlata wangin chanpo ka chang theilo hun rei tak liam ta anga ka hriat nu a ke pen ri chu muang changin a hlatial tial ti ka hria a monitor lama chuan ka pheile a kha pa kha lobby a khan alo ve kwal le to a chuta dar thalang kong ka ma a chuan dingin pon lam a thlir vung vunga tu emo ngak a ang hle mai ti chuan reklama phein lekha chu a keu kwala hun kho ral na mai a ang hle ani minute tlem te aliam le a atopa chuan parking lot camera a police light pole sen aron lang chu ka muta a police motor pahni an lo thlenga khapa po khan a mu ve ani ang man mo takin atlan chuak ta ngala reilote a malam kongka in hong ri rak ka hria a police ten in chung an en kwal nu a khapa kha chu an mu to lo alo bo man to ani parking lot le kong pui vel an en kwala police te chuan an lo thlen rual chi a khan a chuak man ani an rin thu min hrila kha kut dang tak des nuai atanga ron chuaka muang changa bel aron met lai kha kamitha a hian aron lang non reng thina tuna chuan zan lama kha bel ri ka hriat apiang hian kha zana thil thleng kha ka ngai to chuak lo thei to lo ani kha des kha ama ang khan ka thlir le thei to ngai lawang